tunchuma kan khei soitur hi Texas lama thil thleng ani don ani Dallas Fort Worth home chung hi mi noi thum vel lai mai omna ania helai hmuna hian industry lian tak tak te omin a hmun hi company tam tak ten headquarters atana an neina hmun ania helai ram hi aram zaute elul nen hian aram arai muang phian maya kumsang hi songpari chuan thil rap thlak le dum lo tak a thleng hlau mai chu thil dum lo tak thleng chu mi pa ngai to phot chuan rap thlak an ti mai ba ka an chung te emo mel sha te chunga thleng tur poin an suang to anga yin arin lovani eng thil rap thlak cha nge thleng ti kan soi mai in Christina Morris chan chin tlang pui han soi ma sataila kumsang hi songpari chuan Christina Morris chu nula kumsum ni pathum mi ania apa le anu shunte baka a unau pani ten en chuan Plano Texas muna chuan an kho sahawa anu le pa te chu anau pandeu lain anin chenani apa bula chuan kho sama se anu taknen chuan anin kung kaina acha in anin ngai hle maya anu hi an chena muna changa lalo te ya ala kho save mek bokani alo thanlen zel nu chuan mi te sha thlo tak le lum hlo tak mi ni hin chen kom thiam tak mi ania Texas University ya alu ma hian Allen High School a akal chinani Texas University chang chuan pass thwakin Dallas Fort Worth muna chuan ain son ta a chuta chuan dating company ya na athok ta a high school chian chin Hunter Lee Foster nen chuan anin ngai zong ta bokani Hunter hi modeling le acting lama kalin amai ro chu chutia hlo tling le mi sha chu ani zui lem lawa ani po hi Fort Worth a hian na mu be sin alo kala kumsang hi songpari chuan Christina le Hunter ting kar po chu lo thuk chho zelin an cheng dun ta nge nge ani heti hunlai po hian Hunter chuan na tho anei lawa Christina ero a hnalama chuan a kai sang chho zela Hunter po chu a chomtel ve zel ti na ni engkimin chan na chu Labor Day chol hunlai ani ya Labor Day hi United States lama chuan man chin ani ya hemini hi na thok tu te puala chol puana ni ani September ni khata man chin ani kumsang hi sompali kum hian September ni khachu tho chan ni ani ya ahma ni inrini le chol ni August ni somni pariat le ni somni pako zan vel chu office chol alo ni boknen Christina po chu Plano lama chuan a chian mecha hauten chuan in mukhom turin akala abelpa Hunter po a chian tenen Dallas muna chuan hunan mangve bokani ni somni pakwa chuan Christina chu a chianu te chena apartment a chuan a chian dang tenen chuan an kalta a chianu apartment omna hi community changkang takniin mi hausa le khosa thei tak tak te omna chinania apartment mai baka bars te restaurant te le dor changkang tak tak te a oma Christina te chan ho po chu a hnu re lo te a chuan an high school chan mi pa te po chuan an ron zum ve ya chutia chan ho omta chu anom na mun ten alo zir bok nen intihlim chho zelin bara te chuan zu in chuan an intihlim chho zela Christina ero chu roi pol tok lekin zu alo in ve ya chutia bara te du to ka an intihlim zo hnu chuan jingdar ni vel chuan an chian te apartment lama chuan an let le ta hlomani heti hunla hian Christina le Hunter te chu text mang chuan anin berenga Christina chu a mela chuan a hlim lo mel baka alung oi rawani ti chu a hmu theya a chan po Hunter chu an zinga a chiante honen Plano hmuna chuan hun mang ve tur chuan a soma ma se Hunter chuan alo du tak si lo wangani tumlo dan chuan hemizan hian Christina chu a chiante na chuan reklang ngala atuk chol ani thau bok nen atuka chuan Fort Worth lampan turania mase chutia Hunter nen anin hauta ka wang chuan a thinrim bok nen chutia roi chha alo ni lo bok nen motor khal thailo tur khopa roi ani lo wang chuan ho mai chu atum ta zokani Fort Worth lampan chuan jingdar thum le chan ve vela chuan a kar chuan atlan hota a Christina hian thim hi a hlau chin hleya anu soidan phei chuan Christina thil hlo ber chu thim zinga omle kidnap ani atia vandoi thak takin chu a thil hlo ber mai chu a chunga chuan a thleng ta hlo mai ani a chante na changa jingdar thum le chan ve vela Fort Worth pandi tho hian Christina chante chuan Christina chu texin a thlen tluan le tluan lo ten zota
mase chante chuan Christina hena chang chuan chana andong reng lo maya ni velaral nu po chuan a chante chu ala reply lo chewa wang chuan a chante ngai chalo chuan a chungte chu a chanchin zo tur chuan an kolta ni Christina chungte po chuan Christina hena chang chuan engma an lo shabik reng lawani ti chu an she chuak ta a anhalama po chuan akal lawani ti te chu an shet bel le zela hetiang ani wang hian Christina pa Mark Morris chuan thole ni chumada som pakhat le mini som pasari chuan a bau thu chu police ne na thlen ta ni mi te chuan Christina bel pa a chen pui pa ni bok Christina ba ma chan loka phone in bereng si chuan engtin nge abel nu bau ti chu a shat lo thei ti in mak an ti hleya hantar soidan chuan teksa anin bia khan anin hauti kan tar lan to kha anin hau wang chuan Christina chuan ina pan thu chu soima se ati tawanga anu tin lama chuan akal zo kani chu alorin vengot thua soya aing po chu ni se bel pa chatak ani lawani ti chu a shat ve shima abel nu a chen pui ngei hera changin ni do nang ma chanchin a shelawa a chanchen sha tum poin engma abo zoilawa thil mak ve tak chu ni police ta chuan an mi bo zon na chu thokzelin tuinge Christina chu mohnu nung berti an she chuak ta a mohnu nung bertu chu mi pani in khamizana an chian in kum khom na zinga mi ani ya hepa hian Christina i Fort Worth lampan tura a chan department a chwa san khan a kar omna thleng chuan awathla a heta mi paming hi Enrique Irochini Enrique hi Christina High School lu na chin Ellen High School mi ve thawani ya Christina ne hian in she chapo anilem lawa a minga in she ve mai chawan ni Enrique ya police ten thon zo fya chuan Christina chu motor park na mun thleng chuan akal pui ngei maya mase a motor thleng ero akal pui lawa an pani chuan an car park na chu an lo wangin anin chenshang ngal ni ina soya Christina chu akara a chuan lai le a khal chhualai po a mu zui lo thu a soya ni police ta chuan a munan wathlen chuan Christina car chu a pak na mun ngeya chuan in kal thathlap chuan alo omreng maya a omzia chu Christina khan akar apakna khan alo thleng reng lawa Fort Worth lampan chuan alo in khal chhuak reng lo ti na ni police ta chuan a hma ayangor le zwal chuan nu chui na chu an thok ve zel boka rinhlel omber Enrique chu zona zo ber tha antita a Enrique en vakol chuan chatak chuan alo changa police station a kal turan ti te po chuan boy po soilo chuan avakal ngalani Enrique hi piano khwa hian spin store muna chuan manager na chel lai me kaniya police ten akar enfia andil po chuan phal takin endik tur chuan alo ti zui ve zel boka police ta chuan Enrique ka chung chu uluk taka infein nakina chul thut poa en le thei turin mai ho lovin athalak te po chu an la bokani chuti irwale ro chuan Christina Belpa Hunter Foster ero chu abial nu bo chuan ati boy phawak lo ni turani police ten zonan zolea phone endik andil te chuan alo phal thlat lo maya police ten hena atopa a phone a pek meu chuan a phone a thil tam tak chu a delete ani ti mu chwa aniya media lamin Huntera an komna po chuan Huntera chazia chu bialpa abial nu abawa wanga to tak anga lantum ngoi emo tu emo thil ti swal nei a thil ti swal thupna na mel khongai thlak tak puchop ang berzok ni inan soyani police chuan tu ber chungi rinhlel tur ti po chu an she thiam lo hleya an chui zel na a CCTV changa an mu chwa chu khazan Christina Bauzan Khan Enrique le Christina chu an kaldun lai mu aniya Enrique chuan Christina chu akar omna thleng apan pui ngei ani ti chu an mu theya Enrique Khan ahmalama police hena Khan Christina nen chuan motor an pak na lam chu an pan dun ngeya motor an pak na mun an thlen hu chuan an kar lampan ve in ani chen ngal thu kha asoi to se ya police ten an hanzo le chuan lam han siam vak dan shelo chuan khati hun lai khan zu an lawina wang chuan engma chiangin asia to lo thu asoi le tadai maya police ta chuan Enrique chuan thu zep chen anei ni ngei chuan an sheta ni chumi hu chuan avoi ni na ni turin Enrique kar chu an han dap chale ta a tunchuma chuan thisen kaina nu omle omlo enna luminol te chu mantel anita a amai ro chu mu theya poi khoina lam thil engma hai chwa ani taklawa chuan
Enrique te chena in lama an bul hlo da khom thleng chuan an en dik ta a chuta chuan thil ti faina lam bungrua te baka bleach te towel le panchha dang dang te mi bo zon an ilain rin hlel kai berneta la chutiang chu police ten I ina an mu chwa atana idu lo ber tur te zinga mi ngai mai chu Enrique te bul hlo bo ma chuan mu ani tlat mai ani chumi pe alama chuan not pakhat an mu chwa chuan Espinal chunga inziak kordum le bil ti vel neu neu August ni somni pako zana thil thlenda nena in kai hnoi ni ngei tur a chan po khamizana Enrique kor hak rong ngai mai chu rin thlelna tibel cha tura mu chwa ani boka police te chuan Enrique chu ni somni pakwa nu chuan engthil nge ati zui zel an chui ta a an thil mu chwa chuan Enrique chuan Christianai bautuk chuan a motora chuan petrol a thun baka akar hnung lam te chu ngai twana ti thui tur lekin uluk tak chuan asil lai te chu CCTV atang chuan mu ani boka hemi hnu September ni somni paruk chuan akar da phalna warrant chu police te chuan an nei ta a avoi thumna tan akar chu endik le ani ta ni tunchuma chuan akar hnung lam te chu Christianai adana launita se ti hin chadar sakvekin apeng chen khate chu forensic thiamna manga DNA test turin an thon ta a Enrique chu Christianai bo chung changa rin thlel ber ani thu te chu mi te chuan an lo sheta a chutia alar chhauzela wang chuan Enrique chuan a thiam thu te soin media lama te chuan ain lan ta a media lamin an komna chuan Christianai bo chung changa chuan a filhim thu asoya Christina chu khamizang khan akar lam apan pui lo thu le mi hai khot tak ania kong bote a sha thleya alo roi kher bok nen khazan Christina nena an kaldun lai CCTV a landan te kha engma a sha to lo thule ama kar ngei ada na a hai wangani arin thute asoya Christina chu a mel sha chapo ni lawa high school angkal la ya ami sha chin pakhat ani ve mai thu asoya media lama komtu ten zona Christina chu ikar lama ikalpui zok ani theimai angem tian zo po chuan akalpui lo thu asoi le loya heti la hian Christina nu chuan media te hena chuan Enrique chu arin hlel thu ase chwaka police ten hena po chuan atira changin do ta soya CCTV a ankal dun live video au mawang chawin thu her kwal dang lam zuita ani thu te soin thudik chuan lan chwa hun ala nei tur thu te asoi ve bor bokani thil thleng chu fin fiana mu chwa tur om si lo wang chuan anzel din chhozel ta a anzel din dana chuan Christina chu akar alain hun chat dana Enrique Rual Khan Enrique motora zok chuan alo chuangan yang ten tia Enrique Khan ti luina mangin aphuran yang ten ti bokani CCTV changa alandana changa hunan chu dana chuan khatya kar an pan ve ve nioma Enrique ana soin karle Enrique ya akara ain khal chhale hunin kar chu mini thum chawani ya ti luina mangin Christina chu akara phurnita se mini thum chung lek chuan azo man arin omlova Christina remti na lut ani ro chuan mini thum chunga Enrique kar mu thei chu thil om zok tak po ani police chuan Christina le Enrique phone chu kamizan thil thlen hun lai changa chui chanin alandan chuan an pahnia an phone chu mun khata an oma Shopet Legacy marlama chuan mu ani tlat mai ani anure lo te a chuan an phone chu switch off ve ve ni in zingdar nga le chan ve vel chuan Enrique phone signal chu an ina chuan mure chau ani ta bokani heta changa alandana chuan an pahni chuan mun inanga anom dun ngeya Enrique chuan dot alo soi zelani ti nani atuka chuan Enrique chu zingdar som pakhat vela chuan anna thona chuan mu zui ani le ta a hemini hian a thopui te soidan chuan Enrique chu na thok tura aron kaltlai mai baka ake chu abai ti a mu thaya amaya te chuan in hamna ni om tak nu ma mu turte a om boka ake te chu apil phengphung boka ama chu apordeu phung bok ani berti nan soyani hemi chungchang police ten an zo fiana engtia akute chu pilna nu ma tam nge tia an zo chuan akar asyam thatna lama tipil ani thu asoya asoidan chuan a motor ke thak chuan ake chu alori phian sewang chuan a motor ke chuan akut chu achila chuta chuan atipil tani in asoyani khazan Christianai bauzana Fort Worth an party zang khan party na umve Miss Bossy anti mai chuan at Hilton aron sei chuak ve ta a
a soidan chuan khamizan khan Enrique chuan Miss Boss chu ron chai velin kara chhawpuya te a soma mase chunu chuan alo du lo na samaya a somna te po chu alo hno sakani chumi wang chuan Enrique chu thinrim takin party na chang chuan a chhuak ta ni in a soyani chutia thinrim taka chhuak ta chu Christina nen chuan in tongin Enrique chuan a thinrim na she thlak nan chuan Christina chu a that tamai ani ngem ti te chu zona lian tak alo ni ta ni Christina I thathum lai mai alo bo tak nu chuan abel pa Hunter chu ruihlo to chungchanga chuan man ani tlat maya thil thleng chu meiche pakhat a hming Molly ti chuan police ne na in beturin Hunter chu alo ti ya chumi chungchang kal boi vela wang chuan Hunter po chu mantel alo ni ta ni ahma lama Hunter an police te a tho chat pui du lo an ti le a phone mi thil tam tak a delete kan lo ti po kha Christina bo chungchang kai noi lam ni lovin Jax kai noi lam alo ni zoka Jack chungchanga chuan thiam lo chu changai ma se Christina chungchanga ero chuan a fi hlima ni ti chu a chang thokhat viawa rin hleli sa chang chuan police chuan an thai bo ta ni Enrique ve thungero chu a chung a picture veu to maya a chung te chuan depression na satak anei pha thu te an soyani December ni sompali kumsang ni sompali chuan police te chuan ahma a Enrique car parts DNA enfia tura anda chuan Christina DNA an mu chwa wang chuan Enrique chu Christina tha chungchang ni lavin Christina kidnap chungchanga chuan man anita a chanpo arwang ber mu tur om lo wangani Enrique chu jela chuan tang ve taranin police ten zonan zo te chu a chang du reng lo maya kumni aral nu thleng po chuan Christina rwang chu mu chwa ani lova Enrique chung thu po chu heti hun lai po hian rel fel alani lova korta achung thu chu an rel chan don chawani thunei tulam chuan ngorle zwalin evidence shang te chu an zong ta a finfiana te chu Olive an umna chin bur Enrique bu chunga chuan mu chwa ania chu bur chunga chuan lekha po somte thak thing le telin pol chu mu chwa ania lekha thema chang chuan thu in ziak a ngei ti chu a mu thei bokani police te chuan maktak main an ni point an oi bikin arin omlo doilam thil ani e an titlat maya he khe shim hi a boy chwar vereng reng boka atir lama rin hlel tur pani omin hunakal zela pakha chu poi khoina danga maniin pakha zok ero thil mu chwa shang mangin thiamlo chantir theini ma se ama ngei ani e ti finfiana om chuang boxi lova achung thu korta relani chuan Enrique lawyer chuan Enrique chu poi khoi tu ani lo ziaron soin Christina chu a that ngei ani ti finfiana po a lova ama Christina mohnu nong bertu ani wanga vandoi tamai ani zate chu chanchana aron nei ta a mase khingtulam te chuan police te chuina changa akar an indikna chuan Enrique kar chu thil nu ma ti faidu wangang shimin a faima ama tin an soya chuta akar malam kar khwarlai omte chu akar ke athakna lama umpal ni in soima se alandana chuan mia sutna angma zok ti nan soya thil khendan engkim party na meche pakhatin Enrique ya alo nola wanga mi pa khati taka tloma alo sema wangkhan Enrique chuan a thinrim shi thaknan mi vandwai Christina chunga chuan a cheta ni in Enrique chu thiamlo chantir turin angen ta piap mayani ko thutluk nain Enrique chu Christina kidnap chungchanga chuan dam chung lungin tang turin atita a Enrique chung thu relani nu po hian Christina rwangzun na an chun som renga kumsang ni sompariat marchini sari chuan Christina rwang chu ena khu chung rampir rilaya chuan ramtify tura kal na thok tu te chuan nimkara rwanglo omreng chu an muta a rwangan mu chwa hi aumna arei to wangin engtia thi nge ani ti po chu thui chwa thei ani delovani Enrique kha twal thattu ani renga ngem nge ne nga awan doi pal wang sok niang dam chung lungin tan kha aphu rengem ingai dan comment section lama ilo soi ve do na nia